wen yang chu blind date kalin ami pahmu chuan anin hmu voi khatna tangin azwamin angam sar sar hle a akut po hlei viawin wen yang ngai theilo chuan kalmaya tum chu la chelbetin wen yan chu alu hai zuin amit mu chu a pherwaya chu pa chuan in tura damdoi chu alo tel rualo ni wen yan chu hotel a shwain adu lo chung chu khoilui tuma mase nan cheng miswalin an na awanga tlan cheve mek chuan wen yan te omna ruma chuan ron tlan lutin birup na na manga wen yan po chuan a chan puina alo dil ngal thwai bok nan cheng po chuan chu pa chu pai chuak ngalin wen yang chu adam doin a ne ema wang chuan nang cheng hne na chuan puina dilin a in sum thailo hle to nan cheng po chuan in chhir su ang che nula ti in alo chang let ve boka chumi zan chuan hunan mangdun ta bok a harle meu chuan ama chawalo om to in akuta chuan zongbuna mu a hun man puipa tan yang ti in angai to ngal zat bok a phone banin damdo in lama tangin kola donga anu damdo in pe ka ngai to thu an ron shila huna tlai zel ti in pevat turin an ron ti bok a unau nu wen zin bula tlan ngalin kongka hong turin aw ngal mol mola blind data po i ai kakal to a tinge kanu bil ila pek lau ti in a aw lang langa ma se wen zin lo chuak chuan ron beng thut chorin Mr. Lin kha iti thin rim hle a engtin nge hlorun lakila tum ngama alo ti khum inu thi che to le kapa in chen na po arei to miron ti boy to reng reng su ti a aw zu yin wen yang bung rwa aron the chuak nga zat nan cheng zung bun wen yang in akol kha mu fu in wen zin chuan yan phal lo chung lak sakin kongka chu akhar nan dai wen yang chu ro sur hnoya ni kho shelo atlu in nan cheng chuan alo mu ve reng boka a ina shwai ho in khuma amutira nan cheng chuan apu mya in nei lam alangai to lo thu soi ma se apu chuan a me che than sak chu adu song takani wangin nan cheng hne na chuan nangpon i du ve nge yang ti in a shila phone an ti top nuwa chuan nan cheng assistant chuan in ne na card mu in wen yang apu en kol tu caregiver apu in anupuyatan awal chu ahma amumek wen yang ani ti a she chhuaka wen yang ron har chuan abula nan cheng loading ring chu tungia ni sot ngal vatin a omanuam chia law nan cheng chuan ani ne na kar chu mu ve in wen yang po chuan tinge kanin nei ringota ti in makati ve hle nan cheng chuan lung oi lo ti sha takin kapuri ru menan engchik ngei man ka shelau ti in apu ni na chu asoya wen yang chuan Mr. Go tu pa moi ni ti in nan cheng apu chu alo sheve maya nan cheng chuan apu hlim na sam saka du wang chawa wen yang nei rem ti ve ni ti chu a shil chuan wen yang chuan akuta lo se in remati big lo thu so yin chwa mai chu atuma nan cheng chuan inu dam do ina oma abeli pe thailo ti ka shania ti in anu mulai video chu a mu a wen yang po chuan anu chu chanhim sham turin alo ngen ve ngal wat a chanhim sakani chuan adu dan ang anga a om tur thu shilin nan cheng chuan medical check up ti turin a shwai tir ve thunga nan chengan a medical report ta mu nu chuan sum mu nan mi hau sa hau imut pui china mo ti in anu puitan atlin lo thu chu shilin vo in ni chang chuan chia hlu ang ba ki ni lo ve ti in a kal sana nan cheng chu apu mu tu rakalin wen yangin apu mu hilai a boy pui chu awa mu a kai shang ngalin ana thote nom tak chu du tok tu ra shilin na an khum chia ma wen yangi ro chuan apu en kol tu ni tak tak thu shilin angai dan chu adik lo ti in a shila nan cheng chuan akonga ko in apu local chuan nan cheng hne na chuan wen yang chu thataka en kol turin a cha a nan cheng po chuan apu ma a chuan thataka omin alo bu ve ngata apu chuan inin nei taboka ti hi chuan thamwang takin kathi thei to do na ni hi ti ya soi chuan wen yang chuan pan hnai watin thi thu an soi ngai hlei nem ti in a shil ve wat boka apu chuan nan cheng hi chunga a thalo ani chuan kabula local watla thutluk na keiman klo siam chin donya ti in wen yang lam a chan tla thu chu a shela nan cheng po chuan lungai lo tura apu chu lo shil ve in wen yang chu thataka en kol tur thu chu a shil
nan cheng chuan kai shangin ana tholai chu thok to lo tura shilin card pakhata pe a wenyang chuan alak sak du lo thu shilin nan cheng chuan sumhu na na mi hausa mu chin po ti to vek tura shilin ati top lo ani chuan anu en kol na man ati top sak tur thu chu a shila card chu wenyang ipte ya chuan da lutin akal sana wenzin chuan anin belai chu lo mu ve ringin nan cheng ka hnu chuan wenyang chu pan ve vatin a card chu alak saka wenyang chuan chu sak tumin azui ve zel bok wenchin chuan dora kalin yan card mang chuan thom hnu a lei cheu boka dora anom lai chuan mi pakhat lo kalin nan chengan Mrs. Wen a mu du thu a shila anni pahni chu an hoi rual hle nan cheng mutur chuan wenzin kalma sa zokin nan chengan wenzin ngonga azung bun om mu chuan khazan kha ka in control thei bik lawa ti in ila sherengem ti in azota wenzin po chuan lem changve nga thwain nan chengan ngai damadila adu apyang ti sak a in huam thu a soi chuan wenzin chuan thil thleng palani kha ti in atana zan ma saberani thu chu alo soi ve nga zata nan cheng chuan kwa pa chuan mo phur na alak tur thu a shela wenyang chu an mani hnung chhon zongin akal ve ngal dokan an ke lai chuan wenyangin supa petur chu in ti buak palin nan cheng chuan yan kut chu damdoi hnoi sak wata wenzin po chuan akut lo tin a lui ve in nan cheng hne na chuan damdoi hnoi sak ve turin a shila yan chuan hnoi sak ve tur a shilin na thok turin akal san ta dai nan cheng chuan en zui wangin wenzin bok chuan an ina tu ma anom lo wangin heta karak ve thengem ti in a dila nan cheng chuan I room kan ti fai ti range ti in a kalsan ve dai yan na thok lai chu wenzin chuan bengin nan cheng hi thlem thlugi tumim ni ti in anu pui hwal ani to thu chu a shila yan ni ro chuan du na pakhat ma anei lo thu shilin kalsan mai tum chuan wenzin chuan nan cheng a mu wanga tluderin nan chengan aron mu ve chuan yan chu engthil ngei ti in ron hau ngal zat wenzin in lem changa iti fai du lo ni chuan thatakin mishil mai ta che ti ya lo soi chuan yan ngai dan lo chuan a hmaya bengin an pahni chuan akal san ve mak nan cheng chuan zuin yan hne na chuan I thi kem ni ti in so ta yan chuan thik thei ka ni lo ka ni na ka sha lom ti lo chang le ve in ma se nan cheng in sum thei lo chuan varam tla fwala tem ti ra an thom chu wenzin po chuan lo ngai thlave rengin ti thei nei si lowin alunga oi lo hle wenzin chuan video thonin anu bula thu a shil chuan yan chu rang takin damdo ina akal ngal wata avalu chuan anu chu oxygen hip tir le vatin kanu chunga hian thil engimo a thlenga ni vai chuan ti in wenzin nen chuan anin swala yan chuan nan cheng chu ka kal sanang ma se tu na chuan ni lo tia shilin wenzin po chuan I thu soya iding het lo ani chuan inu hi kala that khopang ti in anni chu a chwa san zui ve ngal bok doctor lokalin surgery ti angai thu shilin anu ero chuan poisa an nei lo wanga surgery ati theilo tur thu chu alo shila yan chuan anu chu lungai lo tur a shilin poisa anei thu chu alo shil anu chuan khoi chai nge poisa nei tia zo chuan yan chuan pasala nei thu le imak pa in engkimati sakche alom ti in a shila anu chuan amak pa chu a mu ve du thu chu alo shil nga thwai in a ho chuan nan cheng chuan a lekha ken chu lo en sak watin anu in surgery ati na tur million khat chu in yami ti in a zota yan chuan ilo boy ve na tur om lo ti in a changa nan cheng chuan khuma nem tlupa chuan adu ati sak pho chuan anu surgery ti na tur chu a boy angai lawang te shilin yan chuan alo hnyal thei bik lawa ma se ngin du che ka nei ti le in anu bula amak pa anga kal turin a soma nan cheng po chuan alo hnyal lem lawa anu mutura an ru don chuan yan chuan thu om ze nei lo soi lo tur le pa ngai thei ang per om turin a shila anu mutura an lu hnu chuan nan cheng po chuan thata ka bia in apa ngai viawa a om da na wang chuan yan po chu alom hle ti a shiat
yan yani nu po chuan a chunga thil engemaw a thlen pal hlo chuan a fanu chu lo enkol tha tura cha ve in nan cheng po chuan thataka a enkol tur thu chu a hrilh ve bawk zana yan yan kongkal lai chu mi pahnih in lo hruai pengin khoi an tum tam maya rala tang chuan wenjin chuan camera nen lo en ve reng bokin yan yani na va mu chuan a poina dilin ma se wenjin thung chuan mi papahnih te chu thu pe in an du du dana ti turin a hrilh ve dai thung yan yan du lawin atal vak vak lai chuan kar lai lo engin mi pa pahnih po chu an tlan bo zui nga la nan cheng lo langin yan yan chu a hruai hole ta wenjin chuan lo mu ve rengin a thin rim hle a fin fian a om thei tur chu a ti bo tir ngal bok yan yan chu dam do ina run harin a thin rim chuan wenjin hne na kaltumin nan cheng hne na chuan heng thil zong zong hi wenjin ti vekani ti in a shila ma se nan cheng chuan wenjin in hetiang thil a ti thei lawang ti in a oi chia law in beng dai tura shilin boina siam lo tura ati chuan yan yan chuan thin rim takin boina a ti in wenjin laka phuba alak ve ngei tur thu a shila ma se nan cheng chuan wenjin laka engma ti lo turin warning lo pe ve thung yan yanin wenjin ti nge ni ti fin fia na po a om ti a shil chuan nan cheng chuan do soi lo itana chania ti in a assistant in lo ko na lama chuan a kal sana a assistant chuan eng fin fia na ma an mu lo thu chu lo shilin nan cheng chuan dot min shil ani mo ti in yan yan chunga a thin rim hle wenjin nu le pa te lo kalin yan yan hne na chuan police a kawa wanga ron hawin an thin chu a rim hle a apa in chungkwa vek kan ni hi I unau nu hi engtin nge police kuta I hlan thei zok ti ya zo chuan yan yan chuan chungkwa a ani khan midang roi hi min pong swal ti ratuma sin ti in thin rim takin alo soi ve pya pya pa a case file la le tura anu shunin a kai kalai chuan nan cheng ron lut ve in yan yan chu khuma amutira yan yanin anu shunin anu soi chha dana sha chuan in sum thei lawin a benga anu shunin a beng let ve tur chu nan cheng chuan lo dang vatin yan yan thawang hawin anu shun chuan tunge ti shelawin a thin rim chuan lo haw ve ngal mol mola ma se a pasal chuan Mr. Guani thu lo shilin in beng dai turin alo ti ve thwaya wensin nu po chuan tunge ni ti a sha ta ka chuan a melan dan po adanglam chop chil viau an kal nu chuan yan yan chuan alama chana wanga lom thu soin nan cheng po chuan ka mei chheina keiti lo chuan an khoi tur che ani lo ti in lo shil ve bok ma se wensin chuan nan cheng ron phone in a chan puina a ron dila nan cheng chuan yan yan shoka rekin wensin khoi lo tur chen ka shil che ni lom ni police man ti ramo ti in wensin a khoi le chuan hospital atanga anu a pe chwa tur thu shilin avo zui boka yan yan ni ro chuan engma a soi lo thunga yan yan mu hi la har le chuan a phone chang ngalin doctor chuan anu in ti hlum tuma abana zai thu shilin hospital kal nga turin a shila yan yan po man mo takin anu omna lampanin atlan ngal hlok hlok hospital ava thlen chuan doctor chuan anu chu thisen a hlawna satwanga pe ka ngai thu shilin a thisen milpui pe thei tur zong thwai turin a shila apa chu anu nen an blood group in ang ti sha in apa in lama man mo takin akal ngal thwai ma se apa in ava thlen chuan wensin te nu fathu soi sha in wensin chuan yan yan nu chu thutlem te ka shilwang ringotin a inzai du anya tia lo shilin apa zin bodai wanga thisen apek theilo tur thu thleng chuan alo soya yan yan nu thi tur chu an lo mel hle phone call dongin anu thi thu an ron shil zui bok nen aril runa chu chhuata atlut noka wensin te nu fa po chuan a thom sha in an ron en ngalwat wensin chuan kai chhuakin heta engei ron ti in thidai zok tur a du thu chu a soi ngal ton to na yan yan chuan abula chemte chula in wensin tinat ve ngei tumin abeya guard lokalin yan yan chu aron man beta ma se yan yan chuan ka that ve don che tia in hom ru in aman bet tu pa ba na chuan a se saka wensin apan le lai chuan atnunga changa ron vo pop popin yan yan chu chhuata a bok renga nan cheng ron lu chuan du tok ngal tura ron shilin wensin po chuan a hliam chete chu me thi zeu pa in nan cheng hne na chuan a hmu wata
nan cheng chuan yan chu nai taka enin benzin thai du mo ti in tinalo turin ka shil che ni lom ni ati chuan yan chuan a tha ngei tur thu alo la soi ve fana nan cheng chuan khongai na iwa nei lo ve ti in akut chu ara sakta shepa yan chuan na atingang mai yan chu damdo in khoma mule in nan cheng chuan a thut pui ran boka yan in thitur adu thu a soilai chuan ngai to chhuakin nurse bula kalin yan nu chanchina zota mase nurse chuan a thi to thu lo shilin a thi ti a sha chuan a assistant ne na chuan wenzin chu chui chang turin ati ve tabok yan in anu thana hun man lai chuan nan cheng local ve in mase yan ro chuan angai theilo hle phuba alak ngei tur thu so in chena rot ngal boka nan cheng chuan thin rim takin kapu ka nei theinan che anu lui tu kha inilom ni tuna in cheni du le sia mo ti in wenzin engma ti swal lo chu mo pu to lo tur shilin kuthak to lo turin ati boka yan thin rim le tuk chu lo noi ringotin nan cheng kalbo nu chuan anu phuba alak sak ngei tur thu in ain fui sau sawa a khu zong chuan thisen khu chhuakin ni kho shelowin atlu zui ngal nan cheng chu damdo ina omin wenzin arai thu an shila wenzin tanu fa chuan wenzin rai tak sia chuan ti in anu pui yan chu chen tur lo shil ve in nan cheng ro chuan tuna chuan ri lowe ti in chwa san dai yan po chu damdo in changa an ho nuwa nan cheng chuan company party na kalan ngai thu lo shilin yan ro chuan nyal viawa mase nan cheng chuan kanu pui ila ni ri a ka thu nya lo mai ro ti in nor vet lata party na chuan kalin nan cheng phone mang tura aka shan lok lan chuan nan cheng anu chuan yan chu wain lo the chotin a fa patan nu pui tla ka ni lo ti shilin wenzin cha chu amawatan apom thu shilin kutalo thla ka nan cheng local chuan anu wak na churon ti topin anu chuan wenzinin ifa pai me ka ti in yan chu ngai saklo turin a shila mase nan cheng chuan yan hi ka me chiania keiti lo chuan kuthak theina danin nei lo ti in yan chu a shwai sang dai wenzin chuan su yin nan cheng hne na apula omzok turin a soma nan cheng chuan engtin ngei rai ti kha kanu in a sha thei ti ya zo chuan wenzin chuan midangka achanga a sha thole aman engma a shilo thu so yin nan cheng ro chuan chik ching tak tak manga lem chang to lo turin alo shil ve nga zat yan chu tlude unokin nan cheng po chuan mong changin apan pheya yan chuan lom thu ka shil che chu be sei su ti in heng zong zong buan thlen tu chu nang mai ni ti in reilo te ya a thorun ha in ni kho shelawin om su ya nan cheng po chuan soi nok noka pom thau ngalin a kalpui ngal wat damdo ina chuan doctor chuan nawa pai thu lo shil ve in mase doctor ka hnu chuan nan cheng chuan report mu pa chuan kan hun man dun kha thlakhat liam ta chawlania tuna thlani mi ipayania ti in afa ani arin lo wang chuan yan chu thin rim taka bia in tu fa ngei pai ti pa in a honga chuan rek zui nga la yan chuan du da taka mi pa om pui ngai lo tho chu shil ve in thu thang ho zong zong po chu dot vek ti a so in a taksa mi pati lom na na ahman ngai lo tho chu a soi ve mol mola nan cheng chuan po chuak luin doctor bula ashwaya anau pai ti tatura ati chuan doctor chuan yan taksa chak tok lawa wanga ala theilo thu chu lo shilin yan po chuan adu lo thu chu alo soi ve boka ifa a ingai lo ani le in chenila ni mai lom ti lo rotin nan cheng chuan lekha phorin iba million som hi min pela kanin chen don ya alo ti ve le thung yan chuan tiang zat poisa khoi chang nge kan yang tia lo outlet ve chamin nan cheng chuan doctor ne na naw ti ta tur appointment siam turin a shil ve nga zat